zo muana thil ton mak tum khat chu ka thian pa nen kan khorama luite pakhat mar lui kan tia chuan chak ai me cher kan chita chawhmalama vaimim te kan kang hui masa a chawhnu tlai to taka lui lampan chuan kan kala lui kan thlen chuan lui mong lampan pa in kan vaimim ken te chu kan chi thlapa zela lilian vak lo la ya hian ngarul ka hmuwa ka chempui ka phora ka sat fu ta hlau mai kan vaimim ken te kan cha zo chuan ka ngarul sa hlum chu lui kam rem chang la ya mau thein kan chuma nitlak don ruaya zan ria po kan ei ve theita choi kham chuan meite zu in kan han thu chol wangwanga ka thian pa chuan kan hnai vai dewa mau ro ho chu khomin mei cher a siam pa boka khuwa athim chiang ta tia chuan a mei cher siam chu a chikaya kein ka torchlight sel thum ka phor ve boka kan vaimim cha sa en chho turin luidung chu kan zo chho ta ni phur takin kan chowa luikam tuichim phak si lo lai tuin ati hnon phak si la ya chuan mun khata chak ai chu alo ong khom rui maya kan han en chian chuan alo in keu phel de uveka a then chu a bopui te po a thlon hloma a bopui hlang po a tam khop mai ka thian pa chuan eng ei na nge moni ngai le ati sapa han chan mai ngai na po shelo chuan amak khop mai ka tiringota chak ai nung tha man tu reng reng a omlo kan han chhole dewa akha tokin chak ai komkoro le atang phel chu kan mu chho zeu zewa kan ma a hian engemaw chuan min en khal ani nge yang ka ti supa chutia ka han ti zo chu ka thian pa me cher ken chu engemaw in a chem hlum ang mai hian amit ta duaka a mei pat ho chu a hol fai nok noka a han chinung le a kan pia dewa hian sathom ni om tak chu ari deuh rak raka arik na lam chu ka han en vata ro hung lian vak lo a oma engma a hmu theilo ngai thawak lo chung chuan kan han kal le a lungpui kan han lon chuak chi chu ka torchlight ken chu phi thut ang hian hnung lama chuan a let noka ka ban po a leng deuh lopa ka von nge e ma wangin ka thlau lo lawa hnung lama chuan ka thlu deuh hle ka thina rim thuta ka chempui ka phora tunge moi ni le enge idu ingam chuan ron chuak la in sual lo lo te ang ka tia ka thian pa chuan alo hlau deuh hleka khatin an chaw ngai lo rammi emo huai emo alo ni phei chuan an soi sa hrep mayang che chawchi ani reng reng lo atia ka hlau hlei nem ka ti zui zata ka ngai tua chian chuan ka in thiam lo hnu hno dewa ka hlau tul tul ni mai hian ka hria chak ai po thlem te chau kan lamana kan chho zela ahma mi ang dewa keu phel sa vekin alo omle rui thin anung lai chu pali nga vel chau man tura oma a beidon thak khop mai kan kalapiang chuan kan sir mu phak si lova hian min zui tu a oma ari le rak rak thina enge ani la kan hresi lova sapui ani mai te po kan hlau hle tha amuang lo hle ani ka thian pa chuan kan vaimim cha po zo chua lo mai arota voi khat ei em po man lo chu ka tlom la deuh box sia zo tluan lo lo chu ka rota min hnial ngam chi a si lova kan kal le ta zelani kan han kal le chu mun khata hian kan man nuala chutia kan chak ai man kan buai pui mal mal lai chuan kan chak deuh maya chang el kung chu aron in soi chiama oi pang deuh ani bok nen lunglum ri ang te hian ari pop pop mai boka triau lung lian vak lo hi ka chara ka han vom chuan are ngal thap nia ka vom non le ngata thoma om zui lo luidung chu kan zo chho zela kan lu tran na kan thlen thleng chuan min ti buai tu kan tong zui lo chak ayero kan be se angin kan man tam lo hle a in kan thlena ka pa bulaka soi chuan huain man atum cheu ni chu in thla hual angaya ni chu ar hi kan talanga in thla kan hualange atia ar satui tak kan me pha nge nge ala tong ve lo tan chuan oi om lo chan te po achang thei ome ma se atak nge ya han ton chuan hria thiam phak bakin heng ram mi kan ti tele huai ho hi an lo che ve the ni ti ka hria thiam pha ani
lui kala sanghaman te le chak ai chit te hi nuam ka ti thin hle a kakal tam viau chungin hemi trumbak hi chu thil ton makpo ka nei lem lo a thlamuan thlak lo ema ton le po ka du lo tun hnu chuan zan lama lui kal te po ka hre pha deuh nge nge hemi truma ka chou vak khan min ron khoi tamai lo kha ka van nei hle in ka hre thin upa te soidanin han chou chuan mihring pakhat mai chu an ching chau thei khop mai an tia min ching se zong ka thian pa kha a buai hle don alo ni tluang taka in kan thleng le thei kha alom om hle in ka hria loma pa chak chuak thil ton akum chiang tak ka hre tamai lo sangni som pahni vel ni ta in ka hria tui changa sanghaman turin ka thian te pahni nen kan kala dynamo kan kenga tuk thuan e khama kan chuaka zan khat ria tum kan ni lui kan han thlen chuan mi la khoi vak lo lai nia kan hriat kan pana lui kam rem chang la ya ria buk kan han sual ngal zung zunga lama hla tham deuh bok nen ria buk kan sual zo meu chuan khuwa po atlai ta viau mai ka thian pa chuan buk nai deuh lai chu dynamo chuan a han de pa nga king nga mur sia le leng phar te chu an war le suau thin alian deuh chuan an hovak lo dewin ka hria kan zan ria me turba ka rep tur tlem aron hona kan han me chu tui kan titlang hle puar taka zan ria kan ei zo hnu chuan buk kota mei kan chema ai pa in kan ti ti a chuti lai chuan kan thlanga li lian vak lo om chu mawa vuak ri kang hian ari pop pop mai thina enge moni don le ti in kan ngai thathrap hloma aron ri le a luidung chu a chho zong in a zo pa ni mai hian a hriat ari chho pop popa a top chata ari tran na atang bok chuan ari chho le thin ka thian pa hian emergency light eng thadeu mai hi aneya buk chunga mi chu ka wala chuaka chumi ti eng chung chuan lui kam trio phozel chu zo in ka zuk en kual vela engma thom hriat zui tur le thil dang lam mu tur a om lo ka let le a ka thian pa pakhat chuan hetiang hi chu ram hnuai pil ril deuh le lui dunga hi chuan hriat tur a om ve chaw kania are vele mai zel atia chumi hnu chuan kan bu ka tanga chhak lam li te deuh lai chu de tumin kanin siam ta a kein dynamo le battery ka aka ka thian te pahni chuan sangha da na tur le light an ron keng boka tui hleu hi duang thala ka thiam velo wangin adep tuwa ka tanga an ni in an chhar mai thin li omna chu kan han thlenga akama chuan kan handinga a chhaklam chu oi pang kham ko deuh vut mai ani lui kama chuan lungpher hlai deuh tak hi a in pha duai maya chumi chunga thu chung chuan ka han dep ta a ate deuh ho chu reilo te a an ron langwar suau maya an zuk chhara kan da khom zela ka han dep le tur chu kham ko lama tang chuan lung aron lum thla a kan omna thleng lo deuh chuan a top ta ta ya enge mo nok velin alo dang ani kan ring ka han dep le ta a sanga an ron lang tran tia chuan a hma miang tho khan lung aron lum le a aron ri tharok roka kan omna thleng lo bok chuan a top le daya ngai that lo na chang po kan hre chuang lo ka thian te pahni chu tuya chuan an luta sanga chu an zuk chhar le a atam viau le ngala nuam kan ti in kan phul hlut mai chutia kan boilai tak chuan lung ron lum na lama chuan voi ni an ron kuk ta rai raya rang devin ka han chona are le ta vung vung loi si tu te nge moni don le ti chungin aron kuk le ringin kan ngai thathrapa aron kuk non le ta reng lo voi khat kan han dep le a lang tur a om tamang lova a chhak dewa in son kan tuma kanin buat sai mek lai chuan ka thian pa lb chu a hmingin an ron ko tlatin ka hria thilri ka hriat sual jok nge po ka hre thiam lo lb an ko che khai hria em katia ka hremi alo ati boxi chhaklam chu kan pan chhota a kan in siam felvel lai chuan kan chhaklama hian mi pa in bethom ni om tak hi a thum bulbula an soiber ero a hriat theilo lb chuan omin omem tu tenge in ni ti in a han awa
tuman an chhon chuang silo akha tokin arile bul thin rammi an ni chu an hlau lo hetiang thom hi chu hriat tur a om ve fowalom ati zuya karil ruwa chuan sakei alo langa sakei hian mihring tongri ni om takte hian ati thiam ve ti an soi thinte mihring kuk ang thom te po asiam thiam ve an ti hi ka hreto thina ka hlau thong ru ang reng hle ani thian te bula ero chuan ka soilang lem lo kan man nual hnu chuan buk lam kan pana buk kota kan mei chem chu kan han tua nung thale a kan sanghaman chu kan rep ta a kan mut san zui ta ani zan lai vel ni main ka hria kan buk chunga ta na changel hna kan pha chu aron in the hlim veka rang takin kan tho suau mai kan han hoi vela buk chung hlip tur khopin thli a tho si lo mak kan ti tlang hle a kan siam tha a kan sangharep na meite kan han chom thapa boka zan tir lama mi ang bok khan luidunga chuan mau vuak rik pop pop ang hian a om zat zata luimong lama tanga in tranin luina lam apana ari chho pop popa angaya buk alet le thin chutiang thom te chu ka voi khat hriat ve na ania mak ka ti hle ani doi zep deuh tan phei chuan a hlau om viau ta ve ang har sat na lian tham kan tok lem lova atuk chhnu lama kan ho a sanga po kan man hnem hle